Alison botha hi kumsang khazakwa sumruk pasari September ni somni pani khan Port Elizabeth South Africa rama alopianga anule pate hi kumsomi lek ani lain anin chena tichuan a seilen thlengin anule a unau pa bula a khosata ani Alison ni chhente chuan Alison hi meichi inrin tok nanga takle thil har cha tak tak po ma chon ngam le hwai sen tak ti ten an soi china ama avek hian anun simple zate chu asoi ve chin bokani collegiate high school akalai chuan mechazirlai zinga how to ni na te achel ve chin boka secretarial degree muturin university te akal boka university azo hian kumli chhungot mai khovel mun fangkwal turin a hun mang bokani kumlingot mai khovel mun fangkwala hun manzo no chuan Alison chu Port Elizabeth a letle in na athok ve chanta a Port Elizabeth a hian insurance broker na athokani kumsang khazakwa sungkwa pali September ni somparia cho ni lo theng chuan Alison chuan ati dan pa ngayang te in a hun manga a chhante haunen chuan tuipui kamlama an lengkwal vela chumi hnu chuan a chhante nen chuan apartment lama an leta inti hlimpa in pizza eing games te an khela hlimtaka anin kom ho hnu chuan zingdar khatvel alorita der maya ti chuan Alison ni chhante ho pu chu an ho ta hloma Alison chuan a chhian pakhat chu thla ho alo tiam to wangin awa thla ho thlap bokani ti chuan a chhian pakhat chu a thla ho hnuwa ina aletle ngala thil engkim chu apa ngai veu bok Alison ni chena in omna hian parking lot twal zol thatak mai a oma chuta chuan a karpo a park ze a nimasela hemizan hian a parking lot a chuan midangin an kar an lo da hlo maya ti chuan zantlai to taka chuan Alison chuan a car park na tur chu azong kwalta a parking lot twal zol hi eli ichena ina changa lalote omania a topa chuan car park na tur chu a hmuwa a car park na chhina changa lalote thingkung buk noya chuan a hmu ani nimasila thingkung buk taka wang chuan eli car park na mun chu a thim dewa car park fel nu chuan eli chu a car seat nunglama a bek vel chula in a chen na in lampan chuan kalatuma nimasela a bek latur a konlai tak chuan mishing thori a shetatlat maya ti chuan Alison chu an hoi kwala a car driver seat kongkain honga chuan mingau mi pa sang tak sambuang thur mai hi aloding reng maya Alison chu a chet ei ma chuan chu pa chuan thataka chut turin ashila ani lo chuan katha tang che ti in awau bokani eli po chuan a hlo ema wangin chu pa soyang cha chuan driver seat bul passenger seat a chuan a thuwa chu vele chuan mingau pa chuan car chu khalin eli chu a phurta a minute relote an ta nu chuan chu pa chuan eli nera chuan a ming chu Clinton ani thu a shila eli chu tinat atum lo thule darkar khatvel lek a car chu mansak adu thu a shilta ani chu vele eli lauthong to ultuk chuan Clinton an hena chuan ole car hi idu du nai mang theyang khongai takin min chuk tirla idu chen i mang don ania min kaltir phodro ti in angena nimasela Clinton chuan nilove car hi ka mang rei don lo ka chiam pakhatin ka poisa aba a chumi dil tur chuang ka kaldona karwalin ilokal vezel mai don ania ati sakta hlau zo kani Clinton chuan Alison chu akalna pianga chuan ashwai kwalta a reivak lawa chuan tuipui kama chuan Clinton an Amazon lai a poisa batu a chian chu amuta a kar chu tidingin Clinton chuan a chiampa chu kar chunga lut turin atia a chiampa po chu aron lut ve mai boka ti chuan Clinton chuan eli le a chiampa te chu in mel chat tirna te anei zuya Clinton a chiampa ming chu Tunes ania Tunes an hena chuan Clinton chuan eli chu a chian thar ani thu soin a in mel chat tir bokani ome in mel chat tirna te an nei zo no chuan Clinton chuan a car chu khalin Port Elizabeth khwa chuan mun fian rele daikil taka chuan Alison le a champa Tunes te chu a shwaita a Alison chuan aril ruwa thil engemaw thalo tak a thleng ngei don nia chiatna lian tak anei chana a hlau thong to tak zet ani Clinton le a champa te chuan poisa chungchang chu an boy puitum alone reng lo maya an pani chuan eli chunga chuan thil thalo tak ti an lo tum reng maya ni Clinton a ming dik tak chu friends do toy tania
a chiampa thiun sport chu a hming dik tak chu thiun screwger ani bok an umna hmun chu a fal thatta boka Clinton a chiampa thiun chuan Alison hi hna chuan sex ka man pui don cheya min swal le tangem ti in Alison ni lauthong sa mai chu a shil ta thor mai ani chu Eli lauthong tol tuk chuan ai ka swal let lawang cheu ati ta top maya ram ngo thingkung lian tak tak re box sia chuan miswal pani te chuan Alison chu rong takin an pong swalta ani an du to ka Eli taksa an chen nu chuan Clinton te chian dun chuan Eli chu re hlum tumin an han beile ta a nima sela an han re shep nu po chuan Eli chu ala thorenga chutia Alison ni dam kur mai chuan Clinton te chian dun chu ati shil hain ati thinrim ta hle maya ti chuan a aya rong le lainat na omlo chuan Eli chu an vit ta mya maya ni Eli dul le atai omna borvela te chuan voisum thum paruk lai an vita chumi nu chuan Eli chu athi ngei to in an sia a nima sela a ke chu aron che do ta wang chuan ala thilo nia sia in a shoka chuan voisom pasari lai an zai le ta a hetia an chet lai vel hian Eli chuan engkim a hliam tor zong zong chu a shevek ni in a hnuwa mi thiam te chuan an soyani athi to nge yanga in miswal pani te chu African chungin anin bia a Eli chuan enge an soi tak shelo ma se an ti ti thom chu ala she roi roi thong ani Eli chu ala thilawa nima sela anatwa rumri chu miswal pani te chuan an siang ti ala awangin Eli chuan a thei to pin room lo sham shama toma ti chuan miswal pani te chuan Eli chu athi to nge yanga in an kalsanta ani magle wa nei thak tak main Alison chu alo la thi hau lo maya nima sela Eli chuan athi ngei donin an sia a ti chuan athi ma chuan atha le chakna zong zong som khomin achunga rong taka che tu te hming dik tak an ti ti na changa a sia chu leya chuan theile theilovin azak ta shama heba ka hian kanu ka mangai che ti azak bukani hetia leya athil zia nu hian Alison chuan athok top hun a ngak ta top maya nima sela wanai thak tak main abul lokong puya chuan motor headlight ron engwa wa chu a moroi roi thaya besin a thar awan pe changem nima sela a thei to pa a chan puin a che hlei theilawani Alison ni pum an vi na lama chuan aril tipo aron chhuak hiala motor ron tlan chu a besin a nei chun ani ti a she chang hleya atana besin a chun chu chan atum hau lawani a thei to pachangin Alison chuan a denim jacket chula in aril apum chunga changa ron chhuak chu a kutin a thun luta a denim jacket chuan a toma ti chuan a chakna zong zong som khomin motor kong lampan chuan a bokwa ka nima sela thuipo abo wa ma chuan a hliam tor anasa ema Eli chu ni khwa shelovin a chan ta der maya nima sela aril ruwa chuan anu angai to renga inti har sham sham atum tlata ingai to harin Eli chuan a ke kal atum le ta a andin chwa don neu chuan a hliam tor Rapthlak zia chu a shele ta a shok a hliam chuan a din tir hlei theilawani alu chu ading theilo ani bera Eli chuan khwapo a mufia theilawa nima sela anu chu ngai to tlatin a inti chak sham shama ti chuan a kut le lam chuan alu chu adoma a kut pakhatin aril chhuak tur chu awana ti chuan kungpui lampanin akal ta a khwapo mumanglo chuan eng a hmu na lam chu apan ta top mayani eng tin tin emo chuan Eli chuan kongpui chu awe thleng ta a thlen ror walin atlu topa nima sela aril ru ero a har thung motor pani chuan maktak main Eli chu an hmuwa nima sela an tlang thau aniome chumi nu chuan motor dang aron tlan le hlau maya konga mishing lo le reng an hmu chuan an motor chu an ti ding ve ta motor khaltu kumsom ni mi tian alert chuan akar chu ti dingin kongpuya athil hmu chu en chiang turin a chuka tian hi vet sir lai ania Eli taksa an endik chuan Eli chu ala thilo ti a sheta a ti chuan athiam ang chuan Eli chu a boy som ta a tiana chanpa chuan ambulance a call ngal boka Eli chu a cha thlak mai lo nan an bihar sham sham bokani meni somli chuang zet an nga nuwa chuan ambulance chu aron thleng ta a an nga rei thokhada wangin adam chho an ring to lo hleya damdo in panpui ngalania damdo in an thlenpui nu chuan doctor ten Eli taksa chu an enfia ngala a taksa an mu chuan doctor te shil ati hai hleya an thil mu chu Rapthlak an veti chiang kher em
an bei seipo asang lo viawani Dr. Alexander Angelov chuan akum somparuk experience nei towa eli ang renga hliam tua Rapthlak tak dam chuak ala mulo thu asoi hialani Dr. te chuan eli chu an han boy puita a ataksa chu abal emawangin an silfai masa a aril te chu abala wangin antifai phota ti chuan apumpuya chuan an thun le ta a ti chuan an thui phui le ta a eli shok Rapthlak taka zeibun chep mai chu pathian khongai na wang liawin Dr. Thiam takte chuan an han zom le ta a ashoka thisen zampoi mo tak mai chu alo him hlau maya ti chuan eli shok chu har satna omlovin an thui zom le ta ani darkar thumzet mai surgery nei ani nuwa chuan eli chu adam khochhuak ta a nimasela achi tha theina tur atak sapoi mo lai a chetna sata wangin doctor te chuan chi a thla thei to lo tur thu an soi thong ani eli chuan achunga rong taka che tu tele achunga an che dan kim chang chu mai hau lovin a shakyau maya police te chuan Port Elizabeth drama dan bo chetu to zong hau chu thalak an ron keng ta a eli chu an han entir ta a eli chuan achunga rong taka che tu te mel chu a hailo chiang hle mai a mu ruarwalin a kok ngal chat maya friends du toitle Thion Scrugger te chuan a ma poin me che khwai khem chung changa case an lo nei to ani kumsang kha zakwa somkwa pali February a khan friends du toit hian kumsom pakomi nula pakhat chu eli ati angchia hian rong takin alo khwai khem to a heba ka hian a champa Thions nen hian me che pakhat raipor po an lo khwai khem to bokani an pani hian man ve an lo nei to wa nimasela reiwak lo an ta nuwa chuan chwa zalen an ni le ve ya karni le kare an han chwa zalen nu chuan Alison chu an chian dun chuan an bele ta ani police chuan karlowa France le a champa Thions te chu an man ta a police te chuan Thions chu an han interview ma sa a tol tha tum thu boya man ani thu police te chuan an shilta a Thions chuan mak ati hleya a chan chu eli kha an that ngein a shesia Thions chuan in soifia wakin omze anei lauti shengalin police te hena chuan eli an be na chemte chu police te kota chuan a hlan ngala Alison itlero aruk sakte po a hlan tel bokani France po chu zona zo ani ve ngada a champa Thions ang thovin engkim mai chu phalovin apuang 5 veka nima sela an pani hian until tia in cherna emo poiti mel engma antilang lawa chu mai baka police te hena chuan eli an be tuk maya khan mai chadang khwai khem an tum thu an la soi ham bokani an soi dan chuan hetia rong taka mai chiate an soi sakchina chan chu setana an biak wangni in an soya tharau swalin alwa khatlata wangin an ko chunga tharawin titura ati anga piang chu an timai chin in an soi bokani heng hun lai hi satanic lar hun lai velania friends ata chandun chuan an poi khoi soinep nan tharau swal chu chuan lama an mangmai mai niin police te chuan an ngai ve thongani friends du tuitle Thion Scrugger te chuan trial an ma chhon ta a kumsang khazakwa sumkwa panga August tha khan church parade lai ortir ve an lo ni ta a an church orte chu kidnapping me che khwai khem pong swal le an me che khwai khem tlereu an ruk chung changa te tol tha tum thu boya te ani bok friends do tu chu dam chung voi thum lungin tang tura achung thu relania Thion Scrugger ve thung chu dam chung lungin tang tura ti ani baka kumsom ni pangangot mai belsak ani dom boka chumi omzia chu engti kong po in andam chungin lung in antang don ti na ani Alison po karthum lai dam doi ina aum nu in lama a ho theita a chanchin chu South Africa rampuma athang chhuaka mitam takin a hwai senna chu an chhuanga adam khochhuak te chu an lompuya lekha thon le thil thlon pek tam tak adong bokani eli chuan adam fel nu poin anun chu pangain a mang theilawa depression te hial anei pha a insurance company a chang chuan abangta a ti chuan khovel mun changshanga kalkwalin a thil ton mang chuan thu asoi china mitam taknuna chawna te siamin anuna chang chuan zirtirna thu thatak takte asoi china ni kumsang khazakwa sumkwa panga khan Rotarian Paul Harris Award te po alodong to boka heba ka hian choimoina award che shang adong nol boka Port Elizabeth Citizen of the Year Award te po adong hial bokani